ka thianpa thlarau thlah zan kha ziak tu Bruce Man City ralte ani chuan kan thianpa chung ta hriata soilo turin min ti ta zawka a chan ka zawla in an ril ruana ang atimaya a thuron chu zawmin ka ngoi bo pui ta zawk ani thian te pahnih nen chuan chak ai mei thar chitin luya kan riaka kan hlo thling thokhat hle nge ani zana chuan in ti lumnan ti in mei kan chema kan bul hnai mi thing te chu kan fom zela chutia thing kan fom khom le tur kan han kal dar deuh hlek chu kan thian pa rin lian a chu tre chuak ta thot maya min ti phuna sakher mai kan thian pakhat zawk ro ding anen chuan kan han au ngal vata a re ngal mak mai bok si a man mo takin akal na lama chung kan tlan phei ngal vata atlu ani nge yang le ni khuwa po lo hrelowa kan han boi som hnu reilo te a chuan aron har ve le mai boka a soidan chuan a om na sir de ulok atangin papakhat palian pui mai hian alo en renga aron pan nai ta mai chu lawin tlan chiat atuma a au ngal ani ome chutia a tlan chiat tumna lama chuan lunga rap piala atluta ni in asoya a har thavele mai dona moti na kalain alua so na chu na ti zual ta hle maya alua ti haya din po ading pe ta meulo chol ha damla I thavele mayang ti in han nem ve bok maila kan thian dun chuan kan ngai a thalem lo khop mai alu chu dom pa in kan in mel dun hrek hreka han boi som dan tur la kan hrebok si lo chuti lai chuan om ze nei lovin aron tong vai tania ni maya thil om dan chu adik dona kan hriat tak tlat lo awangin ti dan tur ngai tu angai ti kan hredun chiang kher mai tu emo zok chu midang pun tura kholama tlan ho ngal vat angai ti kan hre chiang dun kher maya za na thim cha ro pui bok si a du thlan tur awahan wang du kher em paro dinga chu ramlama chetla thang ti taka ram china ria a zan thim cha tak hnuaya chuan ka bopal a hlo awangin ama azok chu tlom ngain kholam pan chuan akal ta a akal hnu chuan a re hian a re ngoi ngoi ani bere rin lian a tong vai la chu a jing ta hle maya ro dinga kala tanga dar kar khat hnu om vela chuan aron tre chuak ta ruai mai le min tran pui ru ti in alu ka vadom hal vata tui ti in thapan hmel zet chuan aron thota hlop maya tui chu in tir tumin ka han tula ma se tul chuan om zia nei chuang si lo aron meng ko ka kan mei chem enga chuan chiang tak main ka hmu ka thian pa ma ni se ka wahan rap te lul em amit meng pa ngai kha ani to mol lo a phok ruwa a meng bial pop hi ni berin ka hria ka tan puina dil chuan a tre chuak ta ruai maya a orol la chu hlo na men lawa hlau orol ani ti hi hai rual ani lo chutia patling pumpa hlau hlopa a han tre chuak ta ruai mai chu ngai thlak hre om du takani enge I hlo I thian pa ko omalom ti in han hnem ve bok maila chu ka hnem na tongkam chu om zia om lo chiang kher mai alu ka doma akianga ko om reng chung chuan kalsan lo turin min ngen mola ka kut te chu na tak takin aron tham le vak thina a om dan chuan ka tirila fana a orol ngai no beilo zet chuan ka mul thi ati ding sung thei ani hetiang te hrep tur hi aniang ti hrelok nga tila chuan zan thim tham hnuaya bok wak chung poin kholam panin kal ka thlang zok nge yang le kamang anga ka thabar tak zet to hi ani bere khuala chu a thlarau pui mai bok si hetiang te hrepa zan hun chung zong han man mai chu kawan zuam lo te lul em chuti na ka line kan pia deuh loka chuan phun recep sep thom ka han hre zui le ta zel bok nen kan ngai tha chianga mihring om ze nei lawa phun hi a ang berin ka hria kan thian pa rin lian an van duaina a to chan palian pui kha ka ngai tu chuak ngal zok boka a soina zon le chu thom ka hriat na zon chu ain ang che mai bok si keila chu thlashang le ram huai ti vel hlau lo zok kalo ni lo khang lang mai bok nen ka thla angam zan to lo re rin lian ala chu a buai zual tul mai bok si nen reilo te hnuah phei chuan
a om te chu aron in sep kang ta dor maya ka hlau ka du lo ti in orol top te meu chuan hlau hlopin aron au trial le ta roi mai le chu au thom chu lui dunga chuan a khok rum maya mi huai sen le hlau po nei lo ang hiala kan lo ngai thin chu ti fakawa hlau hlopa a han tre chuak ta mai chuan min ti mang ang tak zet ani atluk sual dona athil mu khan aron ti buai thin ni in ka ring ta a soi to angin kei pa huai sen tak ni lem lo tan chuan eng tia ti chi nge ti hriat a har tu kher mai ma se a orol rap thak set hriat reng ai chuan ram huai ma chon po chu ka thlang jok fe to ni berin ka in hria ka chem pui chu ka hum tarana thom omna lam chu kan mel taran maya pathian thu oi te chiam ni lem lo mai la pathian hna chuan ka rel ru in tran puina ka dil chung to ani chuta ka thianpa bok chu ron te chuak le in ka du lo min tran pui ru asa ti in ka ban chu aron hmer le waka a orol tri bai om zet chu a chuai ta rai ama po chu a om ngai chuan om le ta a ka han dek vel thina a om ngai chuan om hle to mai si a cheber thleng ga don lo thei ta lo amar phu chu ka han dek wata a te to khop mai kamang ang lutuk chu ka thina rim hlur to mai ni kan pia loka phun ri ser ka hriat ta chu ka han chau tangot maya ma se tu ma reng ron chuak turan om bok si lo ka thian pa mar chu kan dek le a ma se poi zo ta om dun reng ni ma ila a thlarau chuan a pan tur lam kong chu min pan san ta kan pia loka thom po chu a re zui ve ta bok ani ka thian pa ruang bula chuan ka thu ta reng ringota chu ti na ka lain kan chhak lama tangin thing le mau te chu aron tu tharum rum hian ka hria a tlan chiat mai ka du rum hialani ma se thian te ruang han tlan chiat chan em chu dikin ka hrebok si lo thi le thi ti in ka thian pa ruang chu nget takin ka vapom ta ringota ma se van nei thlak takin chu tom chu aron thleng thata lo hlo mai ani zan khuwa deuh thaw chuan thawm mak sak tak chuan min ti buai renga thin thi in ka om man meu lo chu ani bere ka thian pa ro ding ate chu anwar ron le thar ngai em hem zan se thi zong zan khat ka hriat to a zonga zan rei ber ani chiang khop mai war chuan thawm ka hminga min ko lo thawm ka hreta a ka thaweng ta huai mai ma se ka thian pa rin lian a ero chuan chung min tran pui tura local te chu a hre ve man ta si lo ani tong trai na te an man hnu chuan kan thian pa ruang chu kan zon hota a ka thil hriat te kha soi chuah tur nge ngoi bo pui tur ti po ka hre thiam lo ka thian pakhat bu soya ani chuan kan thian pa chung te hriata soi lo turin min ti ta zoka a chan ka zo la in an ril ruana ang ati maya a thu ron chu zomin ka ngoi bo pui ta zok ani ka pu te khuwa atanga kan ho le hnu hian ka chung te bula chuan ka soi chuak ta a ma kan ti ve hle in ka hria Sunday zinga nia in khom pe vak lo mai la kan thu soi tu tur chu upalal nei ki ma ni miawa keini te mewin a thu soi ngai thak kan chak chu pathian man tak chu ani chiang alom a thu soi kar laka chuan pathian nei lo piang thar lo thi tur aton dan chanchin a soi tarawa khovela thil ton to chuan rap thak ber ating heng he ani ama hi paro thap ve tak atlang wal lai pu a motor accident vela ruang puchuak thin tua an man ber thin ani heng he a mi thi tur chal chang po voi tam tak a mu to a ma se pathian nei lo tu thi tur an thlarawin akal na lam tur a mulok to si a thlarau la thla chia si lo thom rap thak zia le mu hre om zia chu ani meu poina soi chuak thiam lo hial zok ani ka ngai tua chianga ka thil ton nen khan ainang chia chin ka hreta a ka thian pa chu ka khongai thar ta hle maya a kalna tur chu awarap thlak don tak em ka omanuam thei ta tlat lo maya pathian nei lo tu piang thar kalani box si lo ka buaya zuala zana chuan upanei kemateina chuan lengin ka thil ton chu ka hrila chumi pa chuan chandam na thu chu ka zot ta chot mai boka pathian khongai na azara
hemi zan hian pathian chan damna chu kalo chang ve ta ani ka thianpa thi tur rol ti bai om zet chuan keimi sual hi chan damna huanga chuan min khal lut ta si a khati hun laia ka thil ton ka ngai tu let le ringot po hian ka hmul thi hi alading sung sunga amang ang rol mol mai khan ka thawa min laman thin ani